Sangmuana'n aw chuai raia a tih chuan Peka chu ka melh zeuh a. Hnial tura min duhna a hmelah ka hmuh miau avangin Sangmuana dilna chu ka hnawl ta zawk. A lawm hmel lutuk erawh Inspector Raman a lo sawi fiah vat thung. Phuba Episode 36 Ziaktu John Smelly Bawitlung Nikki Point of View Ka farnu hi ruk bo ngei a ni a, Delhi Police te nen pawh a zawng kha kan ni a. Tunah kan industry chhung ngeiah Mizoram mipui tam tak suat theihna tur man a ni leh bawk a, tiin Sangmuana chu a indawm kun lap mai. A hmelah lemchanna ka hmuh miau lo avangin midang tawng hun ka nghak a. Maggie khan a rawn let tirh phat atangin Sangkimi te industry hi a ringhlel tawh tih RS-a ka atangin ka hre tawh a. Mahse, fimkhur taka enthla zui ka ni bawk. A rinhlelh angin thil a thleng ngei a, mahse Sangkimi ruk bo a ni leh daih si hian ka ngaihtuahna a ti buai a ni. Eng ber hi nge a um zui tih hriat ka tum rualin thil tam tak a kal bo chhan te, a grass food industry nena an inkungkaihna te leh MSc bo chungchang te hian ngaihtuahna mumal tak min nei tir thei lo va. Rengpuia'n Rinzuali tia a sawi fo leh Maggie-in Rinzuali a tih fo hi thuhmun an nih chuan Maggie bo chhan hi a nih ngei ka ring a. Mahse ani pawh a hmel tak ngial pawh ka la hmu ve lo chu a nia. Lalremruate chungchanga sawi lai khan khatiang takin chet a la ang tih ka rin loh laiin a nunna pawh a thap ngam a ni a. Ani kha Ranveer Malhotra nen inzawmna thuk tak an nei tih ka hre tawh a. Zawhna erawh zawt turin a awm tawh lo va, a rualin midangin nunna an chan phah nual bawk a nih kha. Maggie leh Sangmuana inbiakna chu uluk takin ka en a. A hna thawh lai rorum hmel taka lang thin hi ka hmuh ngai miah loh thil a ni. Enge ngaihtuah tih pawh hriat loh khawp a mahni inthunun thei kha a ni thin a. Tunah erawh a dang ta hle a ni. Insual a thiam zia ka chiang tawh a, a thinrim laia a khawsa zia ka hmu tawh bawk a. A laka ka thinrimna tam tak ka tih lan te kha ka indem loh laiin mak takin hetia a rawn inlan leh hnu hian keimah a kim lo thin kha a kim phah tlat lawi a. A mitmenga min huatna ka hmuh fo rualin kei pawh hian he mitmeng hi ka phu ve tho tih ka hria. Min thah pawh pawi ti lova thutlukna a siam a nih chuan ka huatna te ka tih lan hi enge a sualna? RS-a khan MSc chhan nana min kap niin a sawi a. Thu dik a nih ngei ka ring. A ka atang ngeia ka hriat duh laiin ka sawi chhuah apiangin finfiahna i nei em ni? tiin min zawt let ziah chu a ni si. Vijay Malhotra case kha kei ni lo midangin ka finfiahna neih sa hmangin an ching fel ta tho kha a ni a. Tihlum tura thu chhuah a nih laiin tun thlengin a la thi lo chu a nia. A nau khawsak dan erawh amah ai pawh a nun rawng a nih rualin a finna avangin man chhuah a la ni lo fo chu a ni si. Kawngkhar ri datah chuan ka ngaihtuahna atanga harin Inspector Dinsanga rawn lut hlawl ka hmuh rual a, Maggie-in a pan vat chu ka lo en nghal zat a. A kehna chung pawh hian a hna hi chu tlin tak a ni. Ka ta nih lai kha chuan ka remtihna tel lo chuan a kalsawn ngai miah lo kha a ni a. Tunah erawh keimah vangin hliam neiin a chhuak a ni si a. Min huatna tawngkam sawi lo mah se a thinrimna erawh a thup hauh lo chu a nih hi. Industry kan chhuahsan a, Mizoram case chu ti hian a hmawr kan bawk a ni mai. Enfel tur leh checking tih tur chu a la tam viau a. Mahse hei erawh police te kutah a dah thei tawh ang. Tin, Sangmuana te chhungkua pawh court in a rel turah dah ila. An hnuaia hnathawk ten an tuar dawn chu a ni phawt a. Motor chhunga kan awm lai chuan a ti a. Tukverh lama hawi daih avang chuan min bia pawh a ang lo. Ding lawk teh, a tih chuan kawng sir rem laiah chuan ka ding ve mai a. Mahse, a ngawi leh vang vang si chu ka en reng a, a thaw leh hak thin. Maggie, ka tih sup chuan, Ka tihpalh ni lo mahse i thihpui lohna ngei tura ka rinah ka kap che a nih kha, a tih chuan ka sawi tur pawh sawi lovin ka ngawi ta zawk. MS i chhan chhuah hnathawk tura kal ka ni a, i thu hniala ka kalsan chhan che pawh kha a ni. Mahse a karah i lo tla zep ta si a, anni kha ka thawhpui an ni lova, man ka tawk a, Chutih rual chuan ka thawhpui ka chan bawk a, engkim khan min delh rit vek si a. Ka chhungte leh zelin buaina an tawh avang khan duhthlan tur ka nei lo a ni, a tih leh chuan. Tichuan kei chu min kap ta a, ka ti a. Ka aw erawh a ngaithlatu tan ngaihthlak a nuam dawn hauh lo tih ka hria. Ka chhungte leh MSc nunna in ka thleng tihna a nia, tiin a nui hak a. Mahse, a hmelah nuihzatna pakhat mah ka hmu lo. Min huatna a reh thei ngang lo va nih chuan he hna kan zawh a, engkim a fel hunah i hmaah i duh anga rorel sak turin ka rawn inlan leh ang. Chumi hma erawh chu ka hna hi ka thawh zawh a ngai a, ka kal bo leh rih phawt a ngai a tih chuan Sangkimi hi min zawnpui rawh ka ti chhuak hlawl a. Engvanga sawi nge ka nih a, engvanga thawhpui duh fo nge ka nih ka hre bik lo. Mahse, a kal bo tur thu a sawi ruala ka ngaihdan ka sawi chhuah hmasa ber a ni tlat. Ka ti ngei ang. Min huatna te pawh a reh mahna a tih chuan za lo zetin ka nui ve a. Nizan lama ka hnutchhiah hnua thil thleng te a sawi zui luam a. Tuna awm dan hian min ti hrilh hai lek lek zawk. Maggie, thil hriatthiam loh ka nei, ka tih chuan min melh zawkin Prosecutor ropui ber a hriatthiam loh chu kei pawh hian ka hriatthiam ka ring bik hauh lo. Min ti el ni miah lova a tih chuan, Engvangin nge formula leh chahbi khai kut a awm? ka ti a. A lu thingin Rengpuia khan min ring tihna a ni a. Mahse ka rintlak loh zia ka ti lang mai a ni si, a ti zawi sap a. A awm dan leh tawng dan hian a inthiam loh zia a ti lang chiang viauin ka hria. Chahbi kha le ka tih chuan kha chu a la him e a ti leh a. A hmanna i hre tawh em ka tih leh chuan zawhna i va ngah reuh tak a ti hlak mai. Ka nui chhuak hawk hawk bawk. Ka hre lo. Rengpuia pawh khan a kawl daih chhan a sawi khan mak ka ti. Eng pawh ni se i pu zawn hian thil hi a hre viau a nia. A hma a pen drive min pek pawh kha a tangkai viau asin a tih leh chuan Kher kher a che tiin ka phun hluk chu a nui hak hak a. Enge a nuih chhan ka hre hauh lo. Misual man turin police tam tak an awm a, mahse an sim chuang hauh lo va. Sualna a pung a, thihna tam tak a thleng a, mi hausa tak tak te an bang lo va, mi hausa tak tak te an bang lo va. Mi rethei te pawh chuti tho chu an ni. Hmanah chuan nula leh tlangval an inngaizawng a, eng eng emaw an ti a, tunlaiah chuan naupang te te pawhin an ti ve ta zel chu a nia. Depression tamna chhan te hi heng vang te hi a nih ka ring. Tunah pawh damdawi chi hrang hrang vangin kan buai chu a ni si, a tih duah chuan dik ka ti. Heng damdawi chhuak thar te hi kum 30 hnuai lam hlirin an ruih chilh a. Mahse, a petu in a thunun letna tur hi an hrethiam si lo. Haw phawt teh ang ka tih chuan min hnial lo ve tlat. Ka motor ti nungin ka in lamah ka inkhalh a. A ngawih tak reng avang chuan ka melh zeuh a, a lo muhil reng chu niin. Gate ka tlan luh lai pawhin a la harh lo. Ni e, a chau thei ngawtin ka ring. Chhun leh zan sawi lovin a thawk rim a, mut tha pawhin a mu lo tih hriat zetin a mit hnuai pawh a dum kalh a. A thinram em em te hi a dem awm lo. Heti taka mahni hna ngai pawimawh Mizoram in a nei hi tu fak mah hlawh lo mah se fak tlak a ni. Maggie pawm chung chuan inah ka lut a, ka ui duat Maggie ka ngaih em avanga Maggie tia ka koh tak chuan mei vai loh lovin min lo lawm a. Mahse, ka buaina a hrethiam ve ni mahna min ti buai zui lovin a bawk a. Fel lutuk ti supin ka pindan ka pan san a. Maggie ka mut tir ruala a rawn phu dawr leh a meng a riaiah chuan hnaih vatin, Hahdam rawh, keimah, tiin a samah ka chul heuh heuh mai. A muhil leh nghal, a mutthilh leh nghal mai avangin puan sin that tirin inbual turin ka kalsan zui nghal. Ka inbual zawh pawhin Maggie chu a la muhil reng a, ka khum ngeia hahdam taka a muhil lai hmuh leh chu thil nuam tak a ni. T-shirt leh kekawr bul tawp nen awmin office lama kal ka tum lo law law chu a ni a. Vawiin chu in lama min pui turin ka duh a, Dinsanga leh Rama te an awm a, ring phawt mai teh ang. Maggie muhil chu hnai zetah enin Hetiang hian kum liam ta ah khan ka khumah mu in ka ta a ni thin a. A kutah mite hriatpuina a ka ta a nihna tur inhualna zungbun a bun thin a nih kha. Mahse, ani khan min kalsan a, chhuan lam tam tak neiin ka thihna tur hial pawhin thangkam mahse, kei hian ka hmangaih tlat chu a ni si. Ka awm chu khawihin, min tha em chu i duh bik lova, ka duh ang ngeiin i ka ngeiin i sawi bawk a, tiin ka phun sup. Sawi lo pawh ni ila ka hrethiam vek tho chu a ni si. Thiam loh chantir tura nang huatna ka khah lai pawhin he thinlung hi chuan a hmangaih reng si che a nih hi, tiin a sam hnawk niai chu ka chul mam sak a. A muhil a harh dawn tawh tih hriat takin a rawn tal ṭiah ṭiah mai. A mit meng ling leh hlar tur mitthlain ka nui nghal sak a. Ani pawh hian min haw viau angin lang mah se, a nunah mipa dang awm ve thin pawh ni mah se, min theihnghilh vek bik lo tih ka chianna hian a thinrim tam zawk hi chu ka palzam thei fo chu a nia. Mahse, duh ai chuan a chet dan hi a pa mah mah zel chu a nih hi. A mit a rawn men kawk rual chuan ka ngaihtuah lawk ang ngeiin thinrim mit mengin a rawn thlak a. Mahse, rin loh deuhin engmah a sawi lo. A sana a en zauh a. Hna kal ka ngai tiin rang zetin a rawn thu chhuak a. Ka lu kun ve bawk si nen ka chal a ri nghal pawp a, ani pawh indawm ve vawng vawng tho. A chal dawm chunga a hawi kual chuan rum zetin min lo melh nghal a. Lalmuanzual, i inah hian enge ka tih? A tih chan fak chuan i lu a chang hle mai tiin a awm lohna lam atang chuan khum chu ka thawhsan a. Ka chhan lo avang chuan ka ke atanga chik zeta min en chhovin, Nang pawh chu office i kal dawn lo vem ni? Tiin khum atang chuan chhukin a bai auh auh a. A ke hi duh aiin a tinna zing ta mah mah a ni. A ruh khi tawh a ni si a, awlsam takin a tinna fo mai leh nghal a. A duh emaw, duh lo emaw damdawi inah hruai a ngai ngei a ni. Bathroom atanga a rawn chhuah chuan, Ka lang, tiin pawn lama chhuah nghal tumin min kal pel a. A mitmeng a nuam lo a tihna hi ka hmuh hmaih hauh lo. Khawiah nge ka tih chuan ding datin hna tam tak ka nei a, tin Mizoram hi ka chhuahsan vat a ngai dawn, awm awl mai mai hman ka ni lo, a ti hlak a. Kawngkhar a hawn ruala Maggie rawn bauh ri avang chuan a rak nghal that mai. A tawlh hnung rawk rawk a, Maggie lah chuan a bauh tuar tuar a. Ka khap vat a nih loh chuan a zuan ngei dawn tih ka chiang. Maggie, bawk hle hle rawh, tiin ka vin that a. A mei vai nghal lap lapin thu awi zetin a bawk a. A lungawi lo hmel lutuk chu ka nuih suk mai. Maggie lam ka hawi erawh min melh ling hlar thung. I thla ringawt hauh ka ning a, inthiam lo hmel zeta ka tih chuan a chhuak nghal daih a. Nui hukin, A ni kha Maggie dik tak zawk chu a nia, bauh vak vak tawh suh. Ka lang, a thinrim leh tawh a nia, tiin ka ui nen chuan kan inzui chhuak ve ta nghal. Thutkhawmna lam ka thlen chuan Maggie-in phone a lo hmang a. Tamil tawnga hman leh avangin a chhungte a bia nih ringin choka lamah ka luhsan a. Ka in enkawltu a lo la awm avangin chaw ei siam turin ka tir a, thutkhawmna lamah ka kal leh nghal a. Maggie phun sep sep ri ka hriat avang leh amah ka hmuh mai lo avangin ka kal hnai deuh a. Ka ui duat chu hleuh hleuh a a be siam siam ka hmuh chuan khi sukin, Maggie, Maggie, chaw ei phawt ila hna kan khawih dawn nia. Ka tih chuan rawn hawi chhuakin a nui lui tih hriat tak hian a khi sak mai. Chaw kan ei lai te chuan a zia dang leh daih tawh. Maggie, i tha em? Ka tih chuan a lu bu nghauh nghauhin, Ka tha e, thu lawmawm ka dawng a, a ti sap a. Eng thu lawmawm maw? Ka tih chuan a aw thian kharin Nikhita jail atangin a chhuak tawh a. Tin, Narayan an chhungkua leh police tangrualin mi tam tak an man a, damdawi siam chhuahna factory pawh tam tak hal a ni a, a ti a. Thu lawmawm ti siin a hmelah lawmna hmel ka hmu chuang hauh si lo. A va tha ve, ka tih chuan. Ni e, mahse chung zawng zawng a thlen hnu chuan ka pu ni khaw hre lovin a tlu a. A awm loh hnuah pawh Aditya in industry lama enkawl ngei tur a nih laiin engkim Nikhita hmingin a awm a. Aditya ni lovin Nikhita'n engkim a chan takah chuan hnathawkin an tuar a a tih leh chuan dan hmangin tih dan a awm ang ka ti nghal vat a, a nui hak mai. South India ah chuan dan aia miten an dah san zawk hi a awm fo va, dan chunga leng hi a awm theih tak zet a nih chuan an lal te hi an ni ngei ang. Sorkar pawhin a khawih ngam lo ti ila ka sawi sual tam awm lo ve. Chutiang chhungkua chu an ni, Narayanan chu a tih chuan a sawi awmzia chu ka hrethiam nghal ruak thei. Buaina tam tak an tawk ve tho va, an chhungkua hrim hrim beih tumin Ranveer Malhotra pawh khan chet a la a nih kha. Mahse, a ram chhungah chuan Narayanan chu a khawih ngam bik lo va ni mahna, en zui an hlawh ta lem lo. Chutih rualin, chhungkaw inkaihhruaina hi mi dik lo kuta a luh chuan ram leh a kutthlakna zawnah erawh thil tha lo tak thleng thei reng a ni, a ti leh a. Mahse, Nikhita te chu i unaupa ni si a, ka tih chuan a lu bu nghauh nghavin, Ni e, mahse a danglam ta em a ni. A chhan ka hre bik lo, tiin a kut chu a thlek vung vung a. A ngaihtuahna a kal thui hle tih a hriat. A kuta ka chelh sak rual chuan min melh vat a. A hmaah chuan ṭhingṭhiin a chang chuan hun hrehawm ber kan tawn chang a awm fo ṭhin a. A chang chuan mal ngawih ngawih a hringnun kan hman hun a awm chang pawh a awm ṭhin. Mahse, chhun leh zana inthlak fo ang hian hun ṭha lo karah pawh hun ṭha ber hi a inher chhuak fo a nia, ka tih chuan a lu bu nghavin. Ni e, engkim hi tha tawh se ka ti. Heng kan buaina zawng zawng te hi reh tawh se. Chhungkua hlim taka nuih ho leh te pawh ka chak, tiin mit sen ram hian ka melh a. Fawp lo tura ka inthunun nasat zia erawh a hre ve hauh si lo. Ka intifai tu in chaw ei a siam peih thu a rawn sawi chuan a mit la sawnin ka kut vawnna pawh a la sawn nghal a. Kei pawh ding hluaiin engmah sawi zui tawh lovin choka lam ka pan a, ka thut fel rualin min rawn zawm ve nghal tho mai. Sawi tur a vang leh tawh hle a ni. Ngawi rengin kan ei mawlh mawlh a, phone a rawn ri leh a, a reject mai erawh mak ka ti. Min hrilh loh chuan zawh erawh ka tum lo. Kan eikham hnuah ka office ah ka luhpui a, lehkha pawimawh nia ka hriat leh ka file thenkhat te ka entir a. Sangmuana leh Ruatmawi te chet dan te pawh ka hmuh nual a. Sangkimi bo chhan ni thei tur awm kan dap dun a ni ber mai. Avasthi hi tunge? A rawn tih thut chuan ka hawi buai nak mai. Ka vawi khat hriatna a ni tlat a tin ni. Ka lu thingin mihring hming niin ka hria a, a ni lova ni erawh chuan damdawi hming, project hming emaw hmun hming pawh a ni thei. A ti a, a lehkha en lai chu a bih leh nghal daih a. I sawi zinga eng emaw ber chu ni ta se, enge pawimawhna ber ni ta ang? ka tih leh chuan min melh zauhin, Ka hre lo, mahse, Jackie khan a thih hma khan he thu hi min hnutchhiah a ni, a ti a, a ngawi leh vung vung tawh. Rei tawk fang kan ngawih hnu chuan hremhmun fa a ti chhuak sap a. Ding nghal lawpin a kah nghal awt bawk. Ka dawhkan hmaah chuan ka hriatna tham miah loh hian phun sap sapin a tei kual sek a, ka en tawp ringawt. Doctor Johnson-a te khan pawisa million chuang an tlan bopui a, anni kha P17 formula siam chhuaktute an ni bawk. Chu damdawi chu mihringte thluak tibuai theitu leh mi chhiahhlawh nihna hmanrua a ni a. Pakhat dang leh chu hmelma thahna a ni thung. Damdawi chi khatah ingredient chi hrang hmangin hna na taka thawk thei tura siam chu a ni a. A hlauhawmzia hriain Doctor Johnson-a te khan formula kha awlsam taka neih thei a nih loh nan an then hrang ta kha a ni a. Tin, pawisa kha khawi atanga lo kal nge hre lo mah ila an kal bopui ngei ngei tih a hriat a ni. Tichuan, a thusawi awmzia chu ka lo la bo hu mawle. Chu mite nupa hming chu ka hre thin a, an fate Msi leh Malsawm dawng zela pawh ka hria. Mahse, tuna Maggie sawi erawh ka hriat ngai loh thil a ni tlat. Mahse, thlarau hralin puithuhna at thlak kan tih ang hi a kalpui ta a. A thil tih ten um zuiin a thihpui phah hial a ni. A thlarau a hralh rualin dawl zo tura thisen zawm satliah pawh ni lo, a phirpui Msi hian hremhmun fa nihna hi a rochun ta a, tia a nui var var chu mak tiin ka melh tawp. Tuna a lan dan hi chu ka sawi thiam dan ber chuan mi ang vak lo, rilru lama harsatna nei a ang berin ka hria. Hremhmun fa tih tawngkam awmzia lah ka hre hek lo. Puithuna a thlak ka ring lo va, ka ring ngai pawhin ka inring lo. Mahse, Maggie hian eng chiah hi nge a ngaihtuah? A pawisa te chu tih ral a la ni lo va, tin, formula thenkhat lehlam kha tihchhiat a ni lo tih hretute zinga mi ka ni bawk. Tichuan, hremhmun te chuan a tan kawng an lo hawng a. Ani chuan a nihna ngaia let duh lovin a thisen zawm te kawng chu a thlang ta zawk a, tiin a ngawi leh vang vang tawh. Niki, rawn ti hluaiin ka lam a rawn hawi chuan ka en nghal vat a. Sangkimi hi Ranveer Malhotra kutah a awm ngei ang a tih thut chuan mak tiin ka en tawp ringawt. RS a call rawh, keiin Rengpuia ka lo bia ang. Msi an hmu tawh em tih hriat ka duh a tih chuan sawi buai hauh lovin ka phone chu ka phawrh a. RS a number chu ka dil nghal a. A pick up rualin Msi an hmuh tawh leh tawh loh ka zawt nghal a. Beidawng aw taka an la hmuh loh thu leh midang thawhpuiin damdawi chungchanga buaipui daih thu a sawi a, kan inbiak luam hnuin call kan dah ta. Maggie thil awmzia ka hrilh chuan a ngawi leh tawh. He nu hian a thluak hi duh aiin a hmang tam mah mah chu a ni. Tuna awm dan hi chuan kei ngei pawh hi ngaihtuahna min hman tir thei lo chu a nih hi. Ruatmawia hi khawiah nge awm? A rawn tih chuan lu thingin Sangkimi zawnnaah chuan a kal ve a ni an ti a, a lo la haw ve lo a ni awm e ka tih chuan Niki, Sangmuana, Ruatmawia, Lalremruati leh Lalrinzuali telin anni pali hian inzawmna an nei ring em? a tih chuan ka chhang mai lo. Wonders Food Industry Anniversary lawm zana thil thleng kha ka ngaihtuah chhuak a. Sangmuana leh Remruati te kha an inbe fel a, an bulah Sangkimi pawh a kal ve ngat a nih kha. Sangmuana ngaihzawng ruk hi Lalremruati kha a ni thei mai angem? Nge ni a, Lalrinzuali zawk. Chutiang chu ni ta se, Ruatmawi hi engtia lo tel ve nge a nih? Maggie, ka tih chuan, Umm, a ti leh ringawt tawh. A pawimawh, ka ti hluk erawh, rang takin min en a. Ka ngaithla e, a tih chuan ka ngaihdan hrang hrang ka sawipui a. He nu thluak chak zia leh a hna tlin zia hretu ka ni miau a. A remkhawm dik thei em em in ka ring. Sangmuana mi kawp chu tu pawh ni se, Ruatmawia hian Sangkimi hi farnu ang tak takin a en em? A ti daih chu sawi tur ka hre hauh lo. Unau piang hmun ni lo mah se inchhung hmun khata sei lian an ni a. Ruatmawia upat deuh hnu khan an building ah tho a nu nen an cheng dun ta kha a ni a. A nu in a boral san zui tak avangin. Maggie, ka tih chuan umm a ti leh ringawt tawh. A pawimawh, ka ti hluk erawh rang takin min en a. Ka ngaithla e a tih chuan ka ngaihdan hrang hrang ka sawipui a. He nu thluak chak zia leh a hna tlin zia hretu ka ni miau a, a remkhawm dik thei em em in ka ring. Sangmuana mi kawp chu tu pawh ni se, Ruatmawia hian Sangkimi hi farnu angin a en tak tak em? A ti daih chu sawi tur ka hre hauh lo. Unau piang hmun ni lo mah se inchhung hmun khata sei lian an ni a. Ruatmawia upat deuh hnu khan an building ah tho a nu nen an cheng dun ta kha a ni a. Mipa ka nih angin kan inhual hma daih tawh atang khan Ruatmawia'n Sangkimi a en dan hi chu unau ang ni chiah lova hriatna ka nei thin. Ngaihzawng en a en ngai lo ta chuan sawi tumna pawh ka nei ngai lova. Tin, Sangkimi pawh hmeichhe fing tak a ni a, mahni inveng thiam lo tur khawp niin ka hre hek lo. Ka pa ruahmanna in tikhan kan inhual ve mai a, ka mit tikham zawngin a awm ngai lo va. Tin, Sangkimi lahin a unau ni mah se ka tana ngaihtheih lohna turin a awm ngai hek lo. Ruahmanna tenawm tak neiin anni unau inremsiamna hian Sangkimi hi kalbopui ni ta se, Mahse chutiang em chu a ni thei dawn em ni? Tia ka ngaihtuah laiin Nicky rawn ti hluaiah chuan ka hawi sawn a. Ka ngaihtuah ang hi i ngaihtuah ve tho tiraw? Tia chik taka min entu chu melh letin, Ka hre lo, ka ti sup. Sangmuana kha kan dawp a ngai a ni, a tih chuan lu ka bu ve nghauh nghauh a. Thil dang dang sawia kan ngaihdan kan inhrilh kual hnu chuan a sana a bih zeuh a. Muanzual, tiin a ding nghal hluai. A awm dan teh thut chu mak tiin ka thlek hu ringawt. Ka inah ka kal lawk thei angem? ka tih chuan, Umm, ti chauhin ka chhang a. A lan dan thu tak lutukah hian hnial chi niin ka ngai lo. Kawng tluanin a tawng lo va, tukverh a kiu nghatin a hmui a tuai zeuh zeuh a. Hahchawl rawh, pawh ti ila, a ngaihtuahna hi a chawl dawn lo tih hre chiang bertu ka nih miau avangin ka be buai duh lo law law zawk a ni. A in kan thleng a, chhuk nghal vatin ka kaih hmain a kal nghal daih a. Kena chung pawhin a kenna lo kal hmiah hmiah chu a ni si a. Hmeichhe tam takin lei an rah ngam lohna tur a nia sin le. Inchhung kan lut a, lo thu rawh aw, i duh chuan thingpui te pawh lum thei ang, tiin a office lamah a lut nghal daih a. File pakhat chhah liam lo tak hi rawn la chhuakin, Ka intifai lawk dawn a, hei hi lo en rawh, tia min pein inchung lamah a kal a. A file min pek chu ka vawi khat hmuhna a ni. RS-a leh Rengpuia report a ni ngei ang. Hel project an khawih laia thil thleng tlangpui a inziak a. Malsawm Dawngzela leh Malsawm Kimi phir an nih pawh ka hre ve chiah. Ni e, vawikhat laia doctor lar tak, Mizoram mai ni lo, India pawhin a hriat doctor tha kha kan nei thin ngei alawm. Mahse, sualna kawngah nasa taka inhnamhnawhin tualthattu niin jail bang hial a zut a. Tin, jail-ah khan a intihlum bawk a nih kha. Kha Malsawma kha MSc phirpui a ni reng a ni tih ka hriat rualin Maggie-in hremhmun fa tia a sawi te kha ka hrethiam uar uar mai. Malsawma khan puithuhna avangin tual a that a, at thlak takin chet a la a nih kha. Chu erawh RS a record-ah chuan phuba lakna tiin a inziak a, Rengpuia erawhin a chhan engmah a sawi lo thung. Step-a pen thawm ka hriat rualin ka hawi sawn vat a. Maggie thawmhnaw dum vek ha a rawn chhuk auh auh ka hmuh rualin dingin ka pan nghal vat a. Ka sam pawh ka ti rokim hman lo. A kawnga ka dawm rual a nui se a tih chuan a sexy zawk alawm ka lo ti ve sup. A nui ve hak tho mai. A sana bawk a bih leh a, thingpui pawh i inchak chuang lo va ni maw? a tih chuan a kal dawn a a thusawi kha ka hre leh chiah. Chak lo va nih ka ring, tia ka nui chu Mizorama ka lo let tir khan tun ang chiah a nel awm hi a ni awm a. Mahse, tiin a ngawi leh daih. Enge mahse, ka lo tih chuan Mahse, tunah erawh college kan kal lai ai khan i nel awm loh zawk a tih chuan khi sukin min hlau chuang hauh lo ka tih chuan a lu a bu nghut nghut a. A dik, ka hlau ngai miah lo che. Hlau che ni ila ka insualpui lovang che a tih chuan ka nui lai ka tawp hmak. A ni erawh a nui hak hak a, a nui hmel tha zet erawh ka en lo phal chuang lo va nih hi. Engvanga kal bo kher ngei nih ka tih thut chuan min chhang mai lo. Zawhna ka zawt che ka tih leh chuan thil tam tak avangin a ti sap a. Formula maw nge chahbi? Nge min kap hlum anga i hriat avanga i inthiam lo ka tih leh kher chuan a pathumin a ni vek. Chuan chu lo pawh chhan dang a la awm a tih chuan enge chhan chu ka lo ti vat a. Min chhan leh tumin a ka a ang zuau tawh tiin a phone a lo ri a. Min hrethiam lawk tiin a pick up a, an headquarters lam atangin a nih ka ring. A chhang tawi leh hmak hmak em mai. Ni dangah kan la sawi dawn nia, tunah chuan kalna tur kan nei tiin bag lian lo tak hi a keng a. Pawn lam panin a kal nghal chu ka zui ve nghal vat a. Keiman ka lo khalh tiin chahbi min dil a. A sana a bih leh zeuh thin avang chuan hnial buai lovin ka motor chu ka khalh tir a. Kan kalna kawng lam chu mak ti deuh mah ila engmah ka zawt buai lem lo. Niki, Dinsanga leh Rama te kha mi dik tak an nih kha a tih chuan ka hria e ka ti a. A awm dan danglam leh daih tawh avang hian ngaihtuahna a hmang leh tawh tih a hriat viau a ni. Chuan i pu zawn tur a tih leh rualin, Teh sek a che, a hming sawi ve mai rawh. Ka tih hluk chuan nui hakin, A nih, Pu Peka kha a fingin a la hman tlak hle tih ka hria. I file en tawp berah khan a pendrive min pek pawh kha a awm. I hman hunah en rawh, a tih chuan ka file ken chu ka keu vat a. Pendrive chu ka hmu nghal reng a. La chhuakin ka kekawr ipte ah chuan ka ak a, thil tam tak intranna hi kum eng emaw zat liam ta mi a ni tawh a. Zirlai kan nih laia thleng vek a ni hial zawk ang. Mahse, buaina chinfel a nih rual khan heng mifing tak tak te avang hian buaina kha a tawp ni lovin chawlh an lo la ve mai mai a ni. Mizoram mai ni lo, North East lam hi chu a him viau tawh a. Chutih rualin hriat chhuah a nih hma a damdawi lo khawih tawh te tan erawh rei tak in enkawl chu a ngai ve ang. Thihna tam tak thleng tawh mah se, tun dinhmun report chu i hriat angin kan him tawh a ngaih a ni a. Mahse, Central lam erawh an la buai dawn chauh a nih hmel a tih chuan report hrang hrang thlirin a sawi hi a dik chiah a ni. Dan ang taka rorel thin, misual chuan a phu tawk hremna a hmuh theih nana hnathawk thin i nihna tih lana hun chiahin ka ring. Sangmuana kha i en zui a ngai ngei bawk ang. Midang erawh Mizoram pawn vek a nih tawh avangin keiman ka ti ve tawh ang chu tiin a nui suk a. Motor a tih din rual chuan Mualpui helipad maw ka ti sap a. Umm, tun atanga rei lo te ah min hruaitu tur a rawn thleng ang a tih chuan mak ti zetin ka melh a. Ka mitah hian thil tam tak a hmuhin ka hria. Delhi pan tum zawk ka nih laiin ani hian min kalsan leh mai a tum chu a ni si a. Ka awm dan hi ka hrethiam lo, ka hlauthawng ni berin ka hria. Maggie, ka ti a, a bak sawi tur ka hre miau lo va ni. Sangmuana chu aw, i tan Sangkimi ka lo hruai let ang, a tih chuan kan pahnihin ka ti hman chauh. Ni lo ve, i laka ka ba ka rul che ah i ngai thei ang. I tan leh kan ram tan ka kal a ngai a ni. Nang pawhin kha file kha lo en dik la, ka hriat ang zawng zawng i hre ve vek thei ang. Sawi turin hun ka nei lo va. Kan buaina intanna hmun atang ngei hian engkim ka ching let dawn a ni, a tih rualin helicopter a rawn ri vut vut a. Reilo te ah an rawn tum a, ring zet hian, Ka kal aw, tiin ka darah a rawn beng dat a. Mahse, rang lutuk a pawt letin ka pawm thlawp a. Thi suang che, tiin ka kuahna ka thlah a, a nui sen sen reuh a. Ka fawh mai loh nan ka inhum ruh tang tang khawp mai.